Pastor Kos akan yan palatangin. Hey hi kanupuin niya. Fa pathum kan niya. Hengi kachung ten niya. Nepalan oma kapachu Hindu puitiam ania. Hindu puitiam chung kwa kan ni. Kaule naw te song po Hindu ru tak vek ania. Kan ru em vek mai ni. Châu vang chuan ke po Hindu puitiam kalau ni sui veta. Hindu puitiam kan ni chung zong khan karil ruwa khamuan na lim na khamuan na kan ei mia lo mai ni. A chan chu pathian tam tak biain trong trai chin mai la khamuan na kan ei mia lo ani. Pathian in thiat angin Hindua chuanin makta duai thum le nuai thum lai kan nei a. Rinom takin ka bia a thanem ngai takin ka bia kum tam tak ka bia. Mà sẽ khang cái trong trai na te kha chan cái ngai lo wa cái chỉ bài book na te po chu chan let cái ngai lo wa mak cái ti em maya eng wang nge yang le cái ti ani chuan zo na pakhat cái nei le chumo eng wang nge he khovel han kalo om ve top tu nge cái ni enge kalo pian chan dik tak ti chu cái zot ani chuan cái thi nuwa enge khengang kan teu Hindu ho chuan mo kan thi nuwa chuan kan piang non no voi sing ria le sang li kan piang non nei anti in seta ate kan changa bonga te ara te loya te voka te uya te kan ni na kha kan in kha kwa lang antia chu chuan miti be dong khop mai ka ti lai khan businessman kan ya ram dam doi zuarin manduak oma run clinic kanaya run ka vul teu boka farm kanaya te chuan chutianga farm ka om lai chuanin nikhat chu farm a chuan Christian thalai pakhat alo kala pathian thumiron thrila ni tam takalo kala alo kal zela min ve em maya iswakha kapum du lawani ka clinic ka khan voi tam taklo kalma se kalo nara alo kal zela ka nar zela kalau kala kan nar zela mo ma se ta du ngai lo wani ka pom du lo ni a chan chu mo high class kan nia ke ni kha high class apo sang ber ke ni sang to lo khan nia chu wangin heng low class ho te ne na in pol in chia pe ka du lo ane chu wang chuan ka patin a patni na chuanin pathian makta duai thum le nuai thum lai ka nei towa pathian thar pakhat nei bel chu dula ka ngai lo ane châu vàng chuanin cái này sa po hi cái lim thelo cái lom zo lo nia cái châu vàng chuan at ne na chuanin eng te kong main I pathian le Christian he ka pom thei thot lo vani I soi fake pathian ni cái top maya ma se a local zel tho be dong du mia lo ni khat chu ka chou ta ni chu thil mu chua po ka du boka Christian sa kwane alemani ti proof ka du ani a thu cha te a Bible te an soi chani dollar an du wang mai pathian thon soi ni ti chu ka khria chu ka khchiang em ani ka khchiang ka ti ani Christian hui mo paisa wang mai me rong bol an ni ka ti ani engtin nge chuan politics amo business wang mai ni heng wang rong bol an ni ka ti ani chuan engtin nge he ko official local sia pa engtin nge ka ti top thianga engtin nge kan harang ti chu ka ngai tua ta ane a chan chumo local to su ka ti pon local tho se la kan ning to lut tu kane chuan ni khat chu idea ka muta kan ina leng turing ka som ta ni a chan chumo som lo mai la lo leng zel tho sia ka som ta ni ti chuan an ne na chuanin tiang ka ti ta ni nang hi ini lo mi I so hi pathian ania nang pathian chu pathian nung pon ni velo min ti tu kha chu min soi tu kha ni lo mi ani chuanin ni ati ve ta me nang hi ni lo mi I so hi na chandam te cha te dam te cha ati dang lam te cha min ti tu khan nang ma hi ni lo mi engki ma ti tu khan nang ma ni lo mi chu ti soyem ka tia chuan I soyem ka tia I so chau hi pathian mangai tu pathian dang zong mi lem bek kan ni eng ma ti thelo ni ti khai ni em chu soyem ka tia tu na yan ka proof du ani Christian sa khonai sa kholem ani zia hi soi eng ma ti thelo je ka proof don ka tia chu don mun lum vek ani ka proof don ka ti ta ani
ชวนอันนี้ชวนเองที่ไงพรูปังมินเตียตีเฮียนกติตาอีสวยปะเทียนนุงอันนี้ก็นุนทรงมิติดังลำสักอีตีมินเบชีนี่ติบกะโอตีอันนี้อันนี้เลยอีสวนเนี่ยนะจนตีเฮียนกติดอนจิงเลตายมินเบตูรินรินอมแต่มินเบตูรินกติดอนอันนี้จูปะเทียนนุงดิกตักอันนี้ชวนนิสมทุมชูงินมิรอนคอยรอเซมิติดังลำรอเซเลยกติตานี่นิสมทุมชูงามินติดังลำเราชวนคริสเตียนสากอยสากเลยมันนี่ใจเขาเวลากับรูปโดนนี่กตินี่อันนี้ชวนนี่อันนี้ชวนอัชาลงติงเงยรอมินติตานี่ทินทิลดังปะฮัดก็สวยเลยชั่วโมอีสวยอ่างมังไอตู้ปะเทียนเลยปะเทียนหนุ่งมินคอยตู้มินรมเบตู้ข้าขัดชัวกับรูปเทจวนเองกติตูร์อิเชียมเองกติตูร์อิเชียมpolice kakalanga kamantirang sekatitani irem tiangem katia ane chan tereng mai atitani wow kata makatia kakachunga iswa tilti theina chuan miron khoya miron ti danglam chuan tu ma min zirtir wangpo ni lovin enge kati tur ishem katita chuan engkim kakal sananga kain chung ka kalsana ka nei song ka chua sana ka business bok ka kalsana iswa chau chu ka zui tong ka tingal bok ane chuan ka nei song atan akala nga rong ka bol nga langa chutiang ani lo chuan ka man tir nge yang che ka tita ane chuwangin ka chu eng ma min zirtir sula ka chu keiman thil mu chu ka tumanga te chuan iswa chu min ti dang lam tu le miron khoi tuani ti ka chian chuan ka khilang che ka tini chuan ka tanta ka khachiang du tak ani e so chu pathian nu ani nge ni lo ka prup du tak satani unaw te u chuan enge ka tin sian jing tin mai chon ka ru songin du na tak nen e so chu tu nge ni pathian ni chuan lo kalamiron khoi ro miron ti dang lam ro ani lo chuan pathian in lo topani yang ka tia ka chungin kar khat na chuan eng ma theng lo kar na po eng ma theng lo kar thum na po eng ma a kheng lo ani chuan wow e so hi pathian ani lo ti ka ti thei don ta e ka tia chuan eng lo kheng tai siam kar thum to bera chuan mo eng ma lo kheng ta kat mai chu kat man duwa khovo lai takania vot em vo loya chuan keima chu blanket pakhat te chu kasina ka in tuama chu khovo tak loya chuan i suan mena chuanin tian ka tani isuan hena chuan isu tu ngai ni pathian ni em miron shil ro miron khoro ro tidang ro tuna ya thaka chuin tu ne kar kha cheu ni nei to ni a katia chutia kati lai chon mo voi le khata maktak main karuma chon mo tu ma dangan omlo electric power ang mai ya chak lutuk power hialo kala ma se ka karen ai chon a chak zok tai ti chuan katak sa chon alo lut ta ni chu katak sa chuan ro luta avilta chiam maya katak sa chuan avilta moi maya min sok lut tukta ti chuan katak sa chu min sop ne lutuka kamit ka chinga ka meng le makat tel tuka hei tu nge ni tu nge miron khoi ta hi katak sa chunga hian tu nge lo luta keima hian chakna enge lo omta minute khat aya rei de lek chu min ti buaya ni chu min huwa chuan zoi soin areta katak sa chuna chama a chuak lo ni makatil tu enge ni ta iswa chu ka chowa iswa hian apawar ron tir ta ni wow iswa hian parwar lo nei tak ani hi ka ti ta ni ti chuan kum tam tak chung hindu makta duai thum ai tam ka bi thina ma se hetiang reu re min khoi ngai lo ti tak zata ka biak poin ma se voin chu enge lo khenta khamitu ka tang khan e so chom taka pathian nungani ti chu ka ring ta ni ani chuan min ti danglam ta min khoi ta khamon na min pia min ti hara ka chapa e so chu tak ngai ni ti ka reta ani ona tu e so tak ani ti ka chianga ka chapa ka limen em mai ni min ti danglam ta vek mai ni chuan ka in tiam angai chuanin kanai song chu kalsanin iswa nong chu ka zui veta atam ni den nom takin rongbol in evangelist na chu ka thok veta ei chu pastor ko sakania coming chu subasania tuna ya Malaysia
Nepali housing a missionary kan meka in mi tong try na mi try om na kan mo em ani keima ni ne na rong bol ho indu chuan abi kin Nepali housing a rong bol na tel ven du chuan eng tik lai point kan lo welcome cho anwai hian address I am in be pop thei reng ani mi lo tong try pui reng turin I swam in kan ngen cho invite selamat po I swam in sebai kan bu ka cho kan lo me